Movie Plus channel kan lo let leh ta e. Vawiina kan movie recap tur chu In Captivity short movie 2011 a an tih chhuah kha a ni. Movie inṭanna ah chuan a changtupa Jim-a chu museum chhungah a lo lang a, chu hmun aṭang chuan a chhuah phalsak ni loin pawnah takngial pawh a chhuak ngai lo. Museum chu cyborg hoin enkawlin hun kal tawh a mihringte lo khawsak dan zirchian nan an hmang a lo ni. Cyborg kan tih chu mihring ang maia chhia leh tha hriatna nei, a chanve mihring, a chanve robot ho hi an ni. Mihringte chu mang mai thei dinhmunah an din avangin Jim-a chu chi thlah kal zel tur atan an khung hrang a lo ni. Jim-a apartment-ah chuan room pathum, bedroom, bathroom leh living room te a awm a. A inchhungah chuan kailawn awm ve bawk mah se khawi hmun mah a pawh lem lo. A kawngkhar leh tukverh te chu a lem vek, a tak ang thei ber tura an duan chawp mai mai niin nitinah a TV en thin erawh a tak a ni ve thung. Scene hmasa berah chuan Jim-a'n TV lo en mekin an thusawi engkim mai chu a sawipui thei vek tawh. A TV en lai chu khawvel mihringte, mipa leh hmeichhiate inchhai dan niin cyborg ten an entirna chhan chu hmeichhe laka mipate awm dan tur a hriat a, a inzir theih nan a ni. Jim-a cereal ei laiah chuan thil chhawm pakhat tawi lo awmin chhuar lam panin a tlan nghal. Ni danga a tih dan ngai bawkin tawi chu a chung sang berah a rem a. A lan danah chuan a breakfast atan cereal ei ziahin thil chhawm a nei ziah a nih hmel. A hobby chu TV en leh thil chhawm lak khawm a ni. Nitinin museum guide chuan cyborg rual ho chu museum fanpui thinin mihringte hmanrua, toaster, traffic cones, toy train, lava lamp te chu guide chuan a enkual pui thin a. Mahsela chung ho ai chuan museum chhunga mi hiptu leh mitfukna ber chu gym a niin cyborg ho chuan a apartment tukverh atang a che vel chu hmuhnawm ti takin an thlir reng a. Gym-a chu mihring an enkawl seilen leh an khung hran awm chhun a nih thu te leh cyborg histrian pakhatin Gym-a apartment chu hun kal tawha mihringte chenna ang chiahah a duan a nih thu te chu guide chuan a hrilh hlawm a. Amah lo thlirtu cyborg te chu Jim-a'n thumbs up te lo pehin chutia hmelhriat loh ten a tukverh atanga an lo thlir reng thin chu sawisel a hnekin a hlim zawk hle. Thil nih dan tur kalphung pangngai ve mai amaw a ti a, khung hran a ni tih reng a inhre lo. Cyborg ho chuan Jim-a nungchang leh chin chhan te chu zir chiangin an tan chuan experiment an neihna atana an subject pawimawh tak pakhat a ni. I ngainat zawng te nih chuan min lo like sak la, subscribe button kha min lo hmeh sak ve keuh bawk la, a thlawn vek a nih kha aw. Museum tlawhtute ho haw tuma an intintuah lai chuan museum lama let a, mihring hmeichhia an khung thar chu en theia a awm thu an rawn au a. Chu au ri a hriat chuan Jim-a chu a lo phur hle mai. A chhan chu TV ah bak a mihring pui hmeichhia a la hmuh ngai loh vang a ni. A zan mu te chu let sekin a dream girl TV ah a lo hmuh thin ang a nih beiseiin hmuh hlan a nghakhlel tawh hle mai. A tuk chu gym atan ni thar duhawm tak a ni. Zing hma takah thoin a ha a nawh fai zawhah fai takin rei tawk tak a inbual a. A inkah rimtui leh chem chem hnuah a thuam tha ber suit inbelin a thian thar hmeichhia chu dawngsawng turin a kal. Chutia gym an zam ru tak chunga hmeichhia a lo nghah lai chuan hmeichhe hmel tha tak Gus chu a apartment ah an rawn hruai lut a. Cass-in engmah a sawi hma chuan Jim-a'n hawihhawm takin a movie duh bera an thil sawi ang chiahin a be nghal. Dawnsawn dan tha ber nia a hriat avangin rin loh tak maiin Cass-i chu hlau thlabarin in atanga chhuahna zawngin a tlan kual nghal chiam mai. Ani chuan hren beh khung hran an ni tih a hrethiam nghal a. Mahsela Jim-a kawngkhar leh tukverh te chu a tak ang tura an siam chawp mai mai a nih avangin tlan chhuahna tur a awm ngang lo. Cassie chu bedroom lamah lut lehin khum pakhat rose hmanga inchei bak hmuh tur a lo awm lo. Jim-a lo chei vek niin a movie ena an tih thin dan khuma nupa nun an hmang thin chu a lo hre ve ni awm tak a ni. Cyborg hoin tukverh atang an lo thlir thup tih a hriat chuan Cassie chu bang phenah a biru vat a. Jim-a'n remchangah lahin a inhmelhriat tir. Cassie pawn a mihring pui a ni tih a lo hrethiam ve nghal bawk. Tlan chhuahna kawng a awm em tia a zawh chuan engvangin nge tlan chhuah a duh tiin Jim-a chu a rilru a lo buai hle. Jim-a chuan a apartment-ah thil chi hrang hrang a awm thu te, sofa extend theih te mai bakah TV channel pawh panga laia awm thu te, nitina ei leh in tur thahnem tak a dawn ziah thu te a hrilh chuan Cassie chu a ngaihna hre lo taka awmin a tap a. Jim-a chuan thlem tumin Rose a rawn pe. Zanriah ei a lo hun chuan Jim-a'n ei tur siam sa chu oven-ah Cassie tan a tih lum sak a, an ei tan ta. Mahse, rin loh tak maiin ei tur chu a rim chhiat avangin Cassie chuan a ei thei der lo mai. Tui ti hmel taka Jim-a ei a hmuh rualin pawna a chhuah tawh leh tawh loh a zawt a. Mahse, Jim-a'n engtin mah a chhan loh avangin a chaw ei chu hnim chhin turin a hrilh leh. Jim-a lah chuan eng rim mah a hre ve thei der lo. Cassie thil sawi te chu a hrethiam lo hle zawk a. Cassie chuan bacteria zir chianga an chet dan microscope hmanga an en chik ang maia an en reng avang chuan thinrim takin cyborg ho chu an chhia a lawh bawrh bawrh a. Jim-a hnenah chuan engkim mai chu a lem vek a nih thu hrilhin eitur an ei te chu a nih dan tur anga tuina pawh a neih loh thu te, a kailawn te chu khawi hmun mah a pawh loh thu mai bakah A kawngkhar te chu inches li bak a zau a hawn theih loh thu te a hrilh chiam chung pawhin Jim-a chuan engmah sawi loin nui sangin a lo ngaithla a. Cassie chuan a apartment-a thil tak tak ni lo awm ten a nun a tih buai leh buai loh a zawh chuan ham bui bui chungin a mut a chhuah tawh thu leh a duh phawt chuan a bula a mut theih thu a hrilh ta zawk. Cassie chu tlanchhiain engvanga a bula mu tura sawm nge a nih a zawh chuan Inthlah pun an mamawh tiin Jim-a'n a lo chhang a. Cassie chuan mak a tiin engtikah mah a mutpui loh tur thu hrilhin room-ah mu turin a tir nghal. Thinrim taka a khum chena Rose te chu a paih darh vek hnuin Jim-a chu a mu nghal a. Cyborg te pawn pawn lam atang an lo la thlir reng. Cassie chu sofa-ah muhilin zanreiah Jim-a'n blanket a rawn sin tir a. Chu mai bakah a toy zinga a duh ber pakhat chu Cassie mutna bulah amah vengtu atan a dah sak bawk. Reilote hnuah Cassie chu rawn chhang harin a mutna bula toy lo awm reng chu a thlek ngial hnuah idea thar neiin chung hmang chuan tukverhah lem mawi tak siam a rilruk a. Zing khua lo varin Jim-a zing thoin a toys lo bo diak a hmuh chuan a hrilh hai hle. Mahse a toys hmanga Cassie lemziah a hmuh rual chuan mak a ti letling zawk. Chu lemziah chu a chenna hmun a nih thu Jim-a a hrilh chuan a apartment chu a in a nih tawh thuin Jim-a'n a lo chhang thung a. Cass chuan mihringte chu cyborg nena cheng ho tura duan a nih loh thu leh pawn lamah mihringte chuan chenna an neih thu a hrilh leh. Breakfast an ei lai chuan Jim-a'n plant chu lahin cyborg hmuh theih loh tura a inhliah hnuah apartment atanga tlan chhuah dan kawng a awm thu a hrilh zui a. Kar khatah vawikhat a mamawh rawn kengtu awmin bawm pakhat nen kawngkapui atanga a lo luh thin thu leh a hriat loh hlanin chu bawmah chuan a lut ang a. Tichuan awlsam takin chu museum atang chuan a chhuak thei dawn a ni. Mahse chu bawm chu mi pakhat chauh leng tawk a zau niin Jim-a chu museum-ah a lo la tang reng dawn thung. Cassie chuan Jim-a chu ngaihtuah hlein museum-a awm reng tur a nih loh thu a sawi chuan Jim-a'n hrehawm a tih loh thu leh a lungawi tawk thu a chhangin himdam taka inthleng tur leh rawn ngaihtuah buai lo turin a chah zui a. Zan lo thlengin Cyborg chu bawm nen fridge tikhat turin a rawn kal. Chu veleh Cassie chu a ruk thei ang berin bawm chhungah a lo lut ve nghal. A tukah Cyborg supervisor chuan Jim-a hnenah hmeichhe awmna a rawn zawt a, mahse Jim-a chuan engmah a hriat loh thuin a lo chhang. Chumi hnuah Cyborg hoin museum tour an neih leh tumin guide-in Jim-a hmel hriat tir a tum chuan sofa chu rawn inherin Cyborg pakhat chu Jim-a'n lo phuar bet rengin amah chu engtin tin emaw a lo relh ru reng a ni tih an hre chhuak a. Sin tawh berah chuan field zau takah Jim-a chu hmeichhe pakhat lam panah kal lai a lo lang. Chu field lan dan chu Cassie lem ziah ang chiah chiah kha a ni. He movie ina a tarlan chu Cyborg tena gym ah an enkawl a, museum a an dah ang chiah khan keini mihring te pawn ramsa leh nungcha pawisawi lo te chu an chenna hmun ramhnuai atanga la hrangin kan siam chawp sahuanah te ennawm atan kan dah thin. He movie atang hian khang nungcha te feelings kha kan hrethiam maiin a rinawm. Awle, khati zawng kha vawiin atana kan tih chhuah thei chu a nia. Kan channel min ngaihhlut sak a, a tir atanga a tawp thleng min en sak tute chungah a bik takin lawmthu kan sawi e. Ni hman nuam vek ule.